Boxer zinga ka duh ve pawl tak Entia a nupui thihna avangin a beidawng ta mai em ni? Inkhel dot com in ti hian a rawn ziak a, ka ding chhuak leh thei angem aw, ka inring zo tawh chiah lo tiin a ziak a ni. A nupui thihna avanga a beidawn mai loh nan i tawngtai sak pui mawlh mawlh ang u. A beidawn mai chuanin boxing hi a chawlhsan ang tih a hlauhawm a, a inhnek hi hmuh leh zel a chakawm a ni. Thihna hi chu a nun rawng em a, tute pawh la thi vek tur kan ni a. Chuvangin Pathian remruat hi chu kan pawm thiam hram hram hi a tul a ni. Entia hianin hmabak tam tak hlen tur a la neiin a rinawm a. Chu a hmabak chu a hlen ngei theihna tur leh a fanu tan i tawngtai sak mawlh mawlh ang u. Tihian a IG story ah a rawn ziak a, thihna hi chu ka nunah a taka a lo thlen chiah hian engkim a dik. Chante, a mak ve khawp mai maw? A hrehawm ve khawp mai maw? Ka nun ka hlauh vek tawh. Ka ngai ve khawp mai che. Thil hi a harsa a ni. Ama i tel lo chuan a lunglin thlak ve khawp mai maw? Tiin a IG story ah a ziak a. A nupui a hmangaih zia heta tang hianin a chiang viau awm e. Tun thlengin a la effect a. A hmangaih leh a duh tak a nei nia. Khatia a han chan thut leh thihna kut vawtin a a han vawn thut mai kha chu tu tan pawh hianin tuar thiam a harsa dawn em em a ni. Video pakhatah mi pakhatin Guwahati Ebenezer Mizo Book tihah MZU zirlai mi 21 an thlen thu a rawn sawi a. An room tih hnawk te video in a rawn cover a, an che hnawk tak zet a ni. MZU zirlai MA tih atan chuanin a mawi chiah lo deuh chu a ni. Zirlai an nih avangin cheng zakuahin an riah hawh tir a, midangah chuan heta riah man hi cheng sangkhat an ti thin a ni tiin a sawi. A then khi chu hmeichhe room te a ni a, hmeichhia a nih phei chuanin hetiang a khawsak fo chuanin a che thianghlim vak dawn lo tih a hriat reng a, tu tih hnawk ber nge tih a rawn sawi lem lo a, MZU zirlai te a rawn ti ringawt a ni a, intih mualphawnna leh intih hmingchhiat tumna a nih a rinawm lo a, hetiang a an lo tih tawh loh nan leh an lo fimkhur tawh nan he video hi a siam a nih hmel a. A dawngsawngtu mit ngei a hmutu tan chuanin hetianga han kalsan mai hi chu a lungawi thlak viau dawn lo a ni. Hetianga lo chan hnawktu ten he video hi an lo hmu palh a nih chuanin insiam that nan leh an lo chet fel theih tawhna turin an lo fimkhur tawh nan lo hmang se la. Zirlai kan nih phei chuanin en tlak leh en zui nih hi kan hlawh bik em em thin a, mi mit fukna ber kan ni ve thin bawk si a zirlai nih lai chuanin. Kan ram siam tha tur leh sorkar hnathawk tur tha tak tak te pawh kan la ni ang a, kan nun kan uluk a ngaiin ruihhlo ruihtheih thil ah kan fihlim a pawimawh em em a ni. Khatih zawng kha ni leh rih phawt se la, ka video tlawm tak te min lo en sak hram hram a, min lo subscribe thin avangin lawmthu ka sawi a, min lo subscribe a, min lo share sak a, min lo en sak zel turin ka rawn sawm bawk a che, ka lawm e.